kan thahnem leh zual hle mai a, a tharin in zavaiin chibai kan buk nawn leh cheu a. Chawhnu inkhawm atanga pual lenga thlang tla ang vang vanga bo leh nghal hmak tur te pawh duhsakna kan hlan vek cheu a ni. Chawhnuah leh zanah kan la crusade chhunzawm dawn tih te kha kan han sawi ve leh hrim hrim ang a, lawi chaw kan la kil dawn a ni, thlarau lam lawi chaw chawhnuah te hian. Lawi chaw kil tur khan sawm vek kan nia, Bible ah hian a lo awm a, chhuan lam nei zawngin an kil lo a, mahse Lal Isua'n an chhuan lam a pawm lo va, khang ka chu sawm mai la an kil dawn lo ti tih kha kan sawi ve hrim hrim a nih chu. E hei Sunday School hun suspend hialin Kan hotute hian kan crusade hi an ngai pawimawh a, min duhsak a ropui hle a, chawlhni chawhma phei chu sawi tak ang khan kan ko kim ber tum te lo ni a, sermon hun tha ber a ngaih theih a. Chutih rual chuan zinga sahmeh vek kan nih ka ring a, mut te chhuak duh em em bawk a, sermon hun tha ber a nih rual khan muthilhna hun pui a ni ve deuh bawk thin a. Speaker tan chuan Thusawi laia in lo mut thluk thup mai chuan tih ngaihna hi vang duh tak a ni. Rawn chhuk thlak a mut ho mai hi ka duh a kei chu. A kan tang anga tute nge biakin ah hian mut mu thlu thin kan tih chuan tawi te thuma hruai kan nei lawk anga biakin a mu thlu thin te chu Muthlu thang te hin lo muthlu thin a lo nia, a ni duh khawp mai. Thil reng reng hi kan tih than hi kan lo hnehsawh vek mai a, rinna pawh hi a lo nia, ka rinna a chak lo kan tih thin chhan hi chu kan ring thang lo em a chak lo a ni. Hei wrestling te hi naupang laiin kan en thin a, Daroka tih te hi lar thei khawp a, A sek a nia ban hi maw ka pi darawk a inhriam a ban len zia sek zia nga ti nge kan tih chuan khatiang khan a nun a rawn hring reng reng lo a hmang thang lutuk a ban kha a lian a a sek a a chak a ni sek te chak te hi a pianpui ngawt theih loh sual chhuah vek a lo nia. Rinna chak kan tih reng reng pawh hi maw Davida kha ngaihtuah mah rawh Goliatha tumah beih ngam loh kha virvawm nen ka bei dawn a tih tlat chhan kha khawi ami nge a rinna kha Kan tih chuan a lo ring thang tawh lutuk a maw? An sawi mai chu. Hmanah pawh Beram ka venga sakei a lo kal a, sakei bak nei. Ka bei a, ka that a, ka hneh a. Savawm a lo kal leh a, ka bei a, ka that leh a. Lalpan min lo chhan dam tawh. Sakei bak nei kut bawr leh savawm kut bawr lakah min lo chhan tawh a. Saw sertan lo pa saw ka hlau lo a rawn tihna chhan kha. A rinna a chak thut lo. A lo ring daih tawh lo hman atangin. Chuvang chuan alawm rinna te hi maw kan rin than chuan a lo chak mai a. Chutiang zel chu a lo ni a, mutthluk pawh hi mutthluk than chuan mi an muthilh theih miah lohna hmunah pawhin tui deuhin rem lo deuh hian a mutthluk thei a ni tih te kha kan sawi a. Leng pawh ni sela hei hun te kal deuh tawhna a Thui deuh kan sawi lo vang a, hei kan zingah hian Pu Ti Lalmuanzoa Synod Revival Speaker tho a rawn tel a, tawngtaia han sawm lawk kan duh a, Bible te kan chhiar zawh ah ani hi kan team ah hian Deputy Speaker in a tir te atangin kan inzui a, kum sawm vel kan inzui hnuah a indang a, 2019 khan Synod ah a lut a, Synod Revival Speaker ah hian kum sarih vel tunah hian rawng a lo bawl ve leh ta reng a, tichuan kan team pawh hi Hebron kan inti ve ve a, chutiang te chu Pathian khawngaihna kan chang a, kan zinga rawn tel a, an rawngbawlna an awl lai tak, an awl hun tak min rawn chhim rawh. Kan tia tui Dintharah sawn an awm a, min rawn chhim a, Puma biak a nen. Chungte chu han sawm ka duh, helaia kan rawn kem lai pawh khan a ho hian kan ni a, then chuan kan la hre mai thei. Tunah chuan Speaker a ni tawh a ni. In Kohhran pawh hian remchang te awm chuan lo ruai ve ula kei aiin a aw pawh thuma a ngo zawk bawk a ni. Le Pathian thu ngaithla ilangin Chanchin tha Luka ziak bung 11 chang 22 riat lo ngaithlang u. Tin, heti hi a ni a, chung thute chu a sawi laiin mipui zingan hmeichhia tu emaw a lo au chhuak a, a hnenah, I paina pum chu a ham tha e, i hnute hnek pawh, a ti a. Ani erawh chuan, A ni, nimahsela Pathian thu hria a zawm te hi mi ham tha an ni zawk e, a ti a. A thu kan chhiar a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Puti Lalmuan Zowai lo sawm ang. Pathian hmah kunin i tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Lalpa leh kan Pathian engkim ti thei min hmangaihtu. Tukinah hian Kohhran hote inkhawmna hun tha tak mai nangin min pe a, kan lawm em em a i hnenah lawm thu kan sawi e. Tin Lalpa kan Pathian hei tunah hian min hmuh leh min hriat angin Helaia i Kohhran hote leh Hebron Revival team te crusade neiin hun hman mek a ni a. He crusade hun chhungah hian khawngaih takin thlarau rilru taksa Kohhran hoten nangma hnena mi chakna kan dawn ngei theihna turin i thlarau thianghlim hnathawh a takin min hmuh tir ang che. Hla siamtuin Hmana ka lawmna ber thlarau min hruai leh rawh a tih ang khan vawiinah hian Lalpa kan Pathian mahni inbuatsaih dan pawh thiam lo te kan nih avangin chuvang chuan i thlarau thianghlim tanpuina leh tihchakna kan ngai a, khawngaih takin kan mamawhna zawnah nungin hna thawk la, mimal tinte sual tlawm lai hmutu ah min din thar leh ang che. Kan Speaker pawh nangin tichak la, vawiinah hian mihring lam ropuina kan dil lo che a, Lal Isua Krista nangin chawi mawi ang che, engkim i ropui nan chauh ni se, khawngaia min tlantu kan Lalpa Isua hmingin chung chu kan rawn dil e. Amen. E, hemi kan rawn kal hma chiah hian kel kangah kan kem a, Chuan hetah hian kan rawn lut a nia. Kelkang upa in min fiam a tian a tia. Speaker ho hi chu in van nei e a tia eng a ti nge ka tia. A in sawi ang chiah chiah pawh hi sawi ila mipui te hian engah mah an ngai si lo a. Mahse nangni chuan kan sawi ang chiah te kha in rawn sawi a, an awih tlat bik a, in aw awm mang e aw a ti fiamthu a. Chu chu tak tak a nih chuan tawnah pawh hian thuril deuh sawi tur ka nei lo reng reng a, pawn lang deuh enge enge aw fiat fiah pawh awl deuh sawi ka tum a, mahse kan awi ang, kan zawm ang ti kha ka rilruah chuan awm deuh a, kan zawm chuan maw a tha dawn lutuk a, hei tuna ka thu rawn chhiar kha hlimna dik tak ti nia, chu chu thupuiah pawh rawn vuah ka tum a, Luka bung 11 chang 27 leh hnih riat bik te kha a chungah khan hlimna dik tak tih thupui a rawn dah. Kan chhiar thin a, a mak hi ka ti thei lutuk a. Heti hian i a chung thil hnuah chuan mipui zingan hmeichhe pakhat a rawn ding chhuak a, Isua hnenah khan i paina pum chu a ham tha e, i hnute hnek pawh a ti a. Lal Isuan, Ni e, a dik maw? A dik lo chu ti miah lo. A dik. Mahse chu aia ham tha chu ka thu hria zawm te hi ni. A ti ringawt. Chu chu hlimna dik tak tin a rawn dah. A lo ropui lutuk a maw helaia hlimna dik tak tih hi. Hlimna dik tak tih hian hlim vak na emaw? Hlim hluaina emaw phur hurna pawh a ni chuang lo. Hlim chiam sawina pawh kha a ni chuang lo a, a reality maw hei hlimna tak tak a original a duplicate ni lo sawina hi a lo ni a, chu chu Bible ah hian a rawn sawi ta a ni. Hei. A tirin Pathianin lei leh van a siam tih kan hmu a Genesis ah khan a tir theuh theuh pawh a lo in ang lo lutuk a, a tirin Pathianin lei leh van a siam a tir khawp mai a. Johanan a tir a rawn sawi leh chu a tirin thu a awm an ti a, chu chu a tir tak tak tir tak a ni. A tir te hi lo inang lo khawp a mi nupa te hi engtin nge in inneih dan te han ti han zawt ila. A keini hi kum nga kan inngaizawng a, a tir chuan kan inneih pawh ka ring lo a, a tir kha e, a tir kha tawi lutuk. A tir hi a lo tam lutuk a. A tirin Pathianin lei leh van a siam tih chu tir viau a, mahse a tirin thu a awm tih phei chu kha ka chu maw a tir original a ni tawh. Phu lehna ka pu phei chuan a tirin thu a awm tih a chhiar loh tur, a tirin thu a awm tih kher tur tir tak a ni kha kha chu. Kha kha original chun tan chutiang te chuan hlimna han tih pawh hian Mi in nuai zanga compensation an dawn chuan an hlim lutuk. Mahse ka ka hlimna original a ni lo kha mi va dawng te kha maw lawmthu sawina min sawm a tawngtaina te ka va nei a, a kar leh a pa ber septicemia in a thi thut chu eee an tap nasa lutuk, an lungngai lutuk, an beidawng lutuk. Motor thar kan nei ten kan hlim a, original a ni lo kha hlimna kha min an rawn su a, kan thinrim zen ni minah pawh ka rawn chhuk thla saw lai ah sawn 207 rawn chho hian min rawn su pawp mai a, su pawp tih lai mah engmah chu chhe chuang lo a ri pawp ka thin hi rim vel i hmu lo mi te ka va tia zanah thu ka sawi leh dawn tih ka inngaihtuah ka inngaihtuah fim ka kal ta tikhan. Engemaw hlimna deuh kan nei pawh hian thil dangin a rawn thlak chak lutuk. Hlimna dik tak hi a lo awm alawm. Hei eng tak mitin ti eng thin a awm tia eng tak tih pawh hi eng tak tih tur a lo ni lo. A reality zawk sawina eng deuh sawina a ni lo. Eng an tih pawh hian hei thil an han welding a ti ro. Mit lawngin a en thei lo, a eng lutuk a, khami eng tak sawina kha a ni lo. Eng tak a ti chu eng tak tak a reality a kha chu chu ni ta ni hlimna dik tak tih chu eng nge chu chu i maw Lal Isuan mi an ti dam mai chu e e engvanga na pawh ni rawh se an dam ngei ngei a ni tawp mai. Mithi ka tho rawh a tih tawh chuan ka thi char lak law tawh a tih theih loh reng reng a tho hrim hrim tawp mai. A thih chhan kha eng pawh ni se Isuan tho rawh a tih chuan thawh tur a ni mai. Tui phone leh thlipui te khan a thu an awi em em mai a. Ngawi ula awm leh leh tawh rawh a tih chuan phone lak law a sawi theih loh. Reverend Van Lalbela a tia lawm, tui phone te chu vawi leh khat a tia reh nghal phut a harsa dawn hian ka hre lutuk a, Lianpui het a rawn awm tawh phei chu han ngawih leh thut kha chu a zak ve ngawt ang a ti. Isuan kha tia thu a sawi a, an awi nghal zat zat zel khan nu pakhatin a lo hmuh khan ropui a ti lutuk a, i nu nih ka va chak a ti ta a ni. I nu ni ila a nuam dawn, nangmah paitu ni ila. Ka hnute ka chawm sei len hi ni ila a va han chak awm. I thu reng reng hi lei leh van hian an awi tawp mai. Keiin ka fapa ni saw kan lo ti dawn a nia ka va chak chu chu ti. Damlo ni se i hriat ngai lo pawh i ti dam zel a, i nu phei chu han ni ila e. nuam dawn lutuk. I paina pum chu ham tha e. I nute hnek pawh kha kha a lo awt a nih chu. I rian ngai reng reng loh pawh tho rawh i tih chu tho mai a, thi tawh pawh dam rawh se i tih chu a dam mai a. Aw i nu phei phei han ni ila a va han nuam dawn em a rawn ti ta. Isua'n chu chu a rawn chhang tan. A ni lo a chuti lo a dik alawm. A nu Mari tana ropui tur lutuk kha mahse maw ka nu ni aia ropui zawk a awm asin. Chu chu ka thu zawmtute hi a ti i e, a lo pawimawh em a. Pathian thu zawm hi maw Pathian a awm tih pawm ringawt te hi engmah a ni lo. A thu awi chuan si lo chuan ram huai pawhin Pathian awm an ring alawm, an hlau lutuk a thu nawi chuang lo. Awi lai tak hi alawm lo pawimawh chu. Hei company hian hmai hnawih ten rawn siam chhuak a, thla khat chhungin i hnawih chuan tlai tin i mut dawn, zan tin i mut dawn a, i hnawih chuan i mam ang an ti a. I awi ta a, i complain miah lo. Mahse i hnawih si lo chuan a thawk dawn lo. Min thil an puan reng reng kan lo hnial lo ringawt hi awi tihna a ni lo. Pathian thu min an sawi a, ka pawm zawng tak tih hi awi tihna a ni lo. Chu hmai hnawih chu an rawn sawi ta, advertisement an rawn chhuah ta, i awi chuan i lei anga i hnawih tur a ni ta a ni. I hnial miah lo a, i pawm ringawt khan i awi tihna a ni lo. Pathian thu chu chutianga va apply chu a lo ngai a. Chutianga mi ina an awi a, a thu an zawm chuan Juda Iskariota kha mak deuh chu maw? A zui reng chung khan a zuia kha a thlang chuang miah lo. A mak lutuk. Isua zui reng hian a lo thlan chuan loh thei a, a lo zawm loh theih nia a thu hi. Tichuan chu thu zawm te chu mi ham tha an ni, mi hlim hlimna tak tak neitute chu an ni a ti ta a ni. Chutianga mi an awm tawh chuan mi chhiat vek nangah pawh hian an che ve thei miah lo. Zopa khan a fate sun vek a, Lalpan a pe a, Lalpan a leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, an ti. Khatiang tan kha chuan e Setana, Setana tan bei ngaihna a awm lo reng reng ka ti mai. Zopa kha. A chan pawhin mi chhiat vek na nga khan a lawm zel a, chu tak chu hlimna tak tak, engemaw thil tha kan duh zawng avanga lawmna ringawt ni lo, lawm lohna tur a lo thlen pawha lungawina tak tak zawk a rawn sawina chu an ta a ni. A ropui asin aw helai pa pakhat phei chuan a sawi zawk pakhat maw a tan awm ngaihna awm lo a ti a thu dawn a a mung a pan a a ding dawn a a ke pan a a mu dawn a a hnung a pan a a bawk dawn a a pum a pan a a tan awm ngaihna a awm ta lo a a awm vel ta mai mai a ti buaithlak tiro harsatna zawng zawng a lo thlen pawh a hei Zopatei thawnthu anga kan hriat tur a ziak a lo ni lo, kan ti ve tur. Thih ni a lo thlen pawh a, Lalpa chu fakin awm rawh se i ti ve nan a rawn ziak. Paula'n engtiang pawhin awm ila, lawm zel, lungawi zel ka ching tawh a tih kha hlimna tak tak chu a lo nia lo. Keini chu kan faten matric tha deuh an pass Khan kan lawm a, mahse an fel chuan kan lawm lo leh mai a, kha kan duh zawng a lo thlen a, kan lawmna ang hi lawmna tak tak, hlimna tak tak a lo ni lo. Hlimna tak tak chu maw mi ṭahna leh mi chhiat vek nanga lawm tlat na, lungawi tlat na kha, kha zawka kha a reality chu nia, ka thu zawm te chuan chu chu an nei a ti. Mathaia bung sarih pawh rawn sawi a, ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chu in chu a nam thelh a ti lo. A nam sawk sawk a, a chim ve lo, chim ve lo lai kha a pawimawh ber, kha tak kha hlimna reality chu an ta a ni. Hei, ka sawi zo tep minute nga ka sawi leh ang. Ka testimony tawi te kan sawi lawk nga, ka fanu upa ber hi thlariatin a piang khawngaih thlak e. Kan buai lutuk maw ICU ah te awm a ti khan e hmansan ah khan hla ka thlan dawn khan ka sawi tiro. Chuan kan lo hre lo a tawng te kha a lo thiam har em em mai a, tunah pawh a rualpui te zingah school a kal lo. A chhang kum thum a naupang nen school an kal dun a, chuti chung pawh chuan sawm pakuana te rawn ni chuan kan lawm ve em em a. A a than te tlemin a lo thu deuh a, a buaipui ngai kha a tawng te fiah tawk lo reng mai a, kum sawm a nia tunah hian. Vawikhat chu a kaih a, a thi tep a, chuan kan entir a, kaih damdawi hi min lo chawh a, chu chu zan tin a ei a ngai ta a ni. A to ve reuh khawp mai leh nghal a, bawm khat pawh sang liman a ni, chu chu ni 22 a ei a ni. Chuan kum hnih a ei anga kum hnih hnuah a that pui a en leh tur an tia, kum riat a ei kha tunah kum sawm a nia, kan va entir leh ta a ni. E, a result a nun a rawn sawi chu maw, ka rilru hi a na em em a, a lo thawk reng reng lo a damdawi ei kha. A thisen khan la a, an zuk thawn a Delhi ah khan chu chu nili hnuah result an rawn pe chu a damdawi ei khan engmah kha a lo thawk lo va, doctor chuan aw a pian hlim atanga kaih a nia, kum nga tlin hma tal khan lo hre lawk lo hria ulang chuan a tihdam theih anga a dam tawh hial anga mahse kum riat a nia a kaih tiin hmu chhuak chauh a, a damdawi kan ei tir hi a lo thawk bawk si lo a a ti. Chuvang chuan a damdawi ei hi kan ti pung anga chu damdawi bur khat ni 22 a ei kha ni sawmpahnih ah ei thlak tur a ni ta ni, ni 12 ei zawh tur a ni ta ni. Chuan phaiah khan chu damdawi chu kan chah ta ni chu tihian maw an thawn ta an rawn thawn thin dawn. Chuan a dam chhungin a ei a ngai tawh dawn a ti, a dam chhungin ti mai la, a dam chhung a nula tleirawl hunah kan check kan kan check chho zel ang a, a ngeih chuan A lawmawm anga a lo ngeih lo a nih chuan a mit te kha kalh dawn a ni. A kalh tan tawh tih tunah pawh chuan a tawng te pawh hi a fiah lo hret hret anga a lehkha tuna a thiam te pawh hi a thiam sa te a theihnghilh hma sawn dawn lo an ti a ni chu a than pawh thu dawn fanu miang lo neih ka hma bak ta a nih chu. Ei a khatiang ang a nih ngat chuan. Ka rilru hi a na em em mai nih chu mawle, amah te chu maw kan kua nu hmuh loh te khan kan tawngtai sak a, bawihte ka ti a, i tawrh ai hian tuar theih la tih mai rilru te kha a awm ka khawngaih ngawih ngawih than i chu, chutiang ka rilru ah khan chutiang chu a lo awm ta, engati nge mawn chu aw ka ti a, chuan. Mahse maw, tiangah tak hian rawng thil hi pawimawh em em chu. Ruah te lo sur a, tui te lo len a, thli te lo tlet chu in chu a nam sawk sawk a, a chim ve lo. Han tih lai lo ropui lutuk Pathian aw a ka ti mai, hla thu hi a lo thleng a ka rilruah hian. E. Lalpa thlarau kan hnena awm chuan kan hmalam thim a kiang zel ang. Tih hi a lo thleng ta nih chu. Chu chu maw a mak lutuk rinna ka nei ta nih chu. Lalpa thlarau kan hnenah a awm alawm. Chu thlarau chu kan hnena awm chuan kan hmalam thim a kiang zel dawn. Ka fanu hian that loh lam a pan lovang tih pawmna kha. Tichuan Job-a hi ka rilru a ka ngaihtuah chhunzawm. Harsatna kan tawh lai hian Setana hian kan hmui hi lo en char char a niang. Pathian hnenah han kal pawh khan sawi tur a hre ta lo a, Pathian zawkin Job-a chu i tawrh tir ta a, enge sawi? A ka atangin enge chhuak? Setana sawi tur hre loin e, a taksa ngei khawih la, sawi chhe tawh mai ang che. En teh u harsatna kan tawh laia kan hmu hi lawm Setana la lo en. A buai tlak em mai, a mangan tlak em mai, tih ngaihna awm ve lo. Ka inawk hlum dawn tih nghal zel hi chu chu lawm Setana'n lo thlir thin. Hlimna tak tak neitute chu kha beidawnna vawr tawpah pawh, manganna vawr tawpah pawh khan lungawi zel ka ching tawh. Chu chu reality hlimna, ka thu awi te, ka thu zawm te chu chutiang chu ni a, ka nu ni ai pawn chu chu hlu zawk. Nali chuan a ti. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.